ole tun tuma chuan subscriber zo om tak tak te content te hmunom tak tak te run ta lan zel tumanga kumthar kumsang ni somni burwa chuan pathian zar kan damani chuan hmunom tak tak te nen kanin hmu thin don nia tun tuma chuan zong tra lo hmun hi a oi em a zong tra lo tu pa hi ming kan hrelowa thatche arbom khai kan mizo tong upai na soi hi zong chang tak aniem kan lo thlirang tuna hen he a chho puya voi thum kal ai chuan in apuloi maya chapala bun box ya tluta tluleta zia lo le bây giờ ngặt tóc mình